Pathian thu thiang hi milo ngai thlang chanchin tha zohana ziak bung somni pakhat chang sawm pangana zohana bung somni pakhat chang sawm pangana tin tuk chuan an ei zo in isuan simon peter hena chuan simon zohana fapa heng te a hian nangin keimi mai zokem atia ani chuan a hena o lalpa Khawngaihna chati ihria atia ani chuan an hena ka beram no te chawm ro atia Pathian in Bible chang kan chia tak te kan zawai tan malmin som sak theu ro se Pathian he tawngtai kunang lalpa kan Pathian min mangai tu voin nia ichia hlo tlom tak mai i khongai rong bol na thok le the min siam awang in lom thu ka hril chea voin nia hian nangin min hruaina chan chin te kan soidon ani a nang lo ro pui berla nangin mi hruaina chan chin awang hian tharau bo lalpa nang man min peng che engkim awang alom thu soi chungin tholei su Krista min kan di le amen ole masain voin hian one vision media ministry in hetilai muna testimony soi tura min som awang hian one vision media ministry tenen alom thu kan soi masa ke hi Lalenzawna Royte kani puzonte ti te in min ko thina kapian le murna hi hmun khuwa zampui tlang dunga ani ti chuan kum sang ni le pathum January ni sawma kapiang thar ni atang hian kathin lung zong hian Pathian rong bola ka hun pum man hi ka chak em maya chuti lain fapamal kani boxi ti chuan kanu le pat hena kan soya amaro chu kanu le paten min rem ti saka ti chuan ka hun zong Pathian ta na nung tur le arong bol tur chuan kan in pe ve ta ani Pathian in rem chang min siam saka khulai zangpui tlang dunga ZSBA revival team ta din ani chunga chuan rong bol ten ke kan pen chan ve rinna konga piang lim kan ni chuti laya min kai hruai tu riven lal pian rualate upalal chuan amate tu nu ka ngai tu let hian an lu le in ka hria tiang chuan rong bolin kho sanga tripura hmun sanga te khumik khothlang zol nuam phai borvela te kan kal thina ti chuan kum sang ni pali khan sabual ko rana rong bol na kan nei chumin Pathianin ruihhlo ngai te hne na rong bol tur te mi chan hei zok te hne na rong bol tur te in min ko ani ti hi ka hria ti chuan Pathian hena po chuan ka in hlan ta boka heta hian kan soidu zok chu Pathian rong bol tura ka in pek hian Pathian hian min ko ka san lova amaro chu keima du thlan nge in Pathian rong bol tur hian ka in pe ti chuan Pathian rong bol tura ka in pek nu kum khata Pathian in ka rong bol tur chu min ko mu chau ni in ka hria chu toite in kan soi ani ti chuan rong bol na te kan kal chho zela rong bol na zau zok te kan pen theina tura tan ti in Pathian thu te kan han zir ve kum sang ni sawm khan Pathian Khawngaihna zara bidi ka zawa bidi ka zo ve le hian with emission anti wewom lama rong bol turin
North India lama ka chuk thla a ti chuan kum thum zet mai Pathian Khawngaihna awangin weuama rongbol na nein kan oma weuama ka commitment te a zo to nu in aizol lama ron chuang chuakin Pathianin nupui thatak min pe a lal nun pari khatla is aminen kumsang ni som pathum khan kan in neya kholai lunga Presbyterian English School te principal na te kan han thok lopa ti chuan phai lama rongbol te ngan chuk thalea kumsang ni som paruk December thla khan Mizoram ron chuang chuak le in chuta chuan kati saril ru kati maya a lian ta zok aniang chu ril ruwa na ti hian full time a Pathian rongbol niksan lo hian ko khana te phak ang tok in rongbol la mani din mun te po in siam ve toila khovel kanom chung chuan kan ei zon na te po atul ve tholom ti khan ring ru ka in siam ta a ti chuan company kan lu ta thei pato pin kan nu pa in chun zan zomin kan thoka lo thlin ngai po katuma ti chuan kan khosak din mun te a zia om chho tran ve viau maya ni kum sang ni som pakua kum tir lama khan ka thin lunga hian min no up tu hi om mani kamu thei lova achan ka hrelowa amaro chu ka tong trai chuan Pathian in arong bol turi min ko lek ti ka hlau boxi chan chu helama kan sum don lama kan lo thling chho ve don in kan hre to sia ka tong trai thadu mai lova amaro chu kamu thei lowa kanun hi amang ang top moya chu ta chuan lalpa inena karon tong trai le a enge kan he thu soi du inei ami ti in Pathian he na chuan ka tong trai a kum sang ni pali a Pathian in ming kau na bok kha Pathian in min rong kau le na ni in ruihhlo ngai te le chan hei zok te ne na rong bo tu kan Pathian in min rong kau le a na china Bible chang kan chia tak ang kan Simon Peter po lali suwa kum thum zet azui to nu khan len deng kal le do ne ti a len deng na kal le a chuta chuan lali suan an in tok le a lali suan Peter ma a chuan heng i len te heng i sangaman te a hian nangin kem i hmangai zo kem atia Peter a chuan lalpa ka ngai na chati hri e ati zo nuwa ka beram do te chom ro ti a Bible chang kan muang chia khan ka thin lung chunga hian thuron soita a ta chuan lalpa i rong bol tu chuan ni e ka in pele enge i hmangaihna ina i tir lui thei lo ni hi chu ka du biak miah lo mai ti in tiang chuan din hmun kan in siam chho tran ve don lai takin Pathian chuan ming ko le ta a chu June thlatir ania ta chuan kan na tang ka banga amaro chu enge ka ti tur ka hre chu lo ti chuan tlai tin biak ina ka vakala lalpa enge ka ti tur hei kan na tang chong ka bang to lom tu te ge ruihhlo ngai te chu ka me hriat lo helai ka pian le mun na pon ni lova chu wang chuan ka me hriat lo tu te ge an ni lo po chu wang chuan nang man min ko to ni chuan rong bol ne nang man min pe tu la ni ti ka tong trai dan ani a ta chuan chutia tla ai tin ka tong trai lai chuan zulai thla chang khan nat na tak main kan na ta thani chung zat kadam lawa chumi chung chuan hospital po voi ni ngot kan lu ta chuan ama asum tlem te kan lo nei ve zong kha kan in khora zo veka na teng ka bang ti kha kan chu te kan hril du si lo
chút ta chuan August thla top lamani ke po dam lam ka pan chho to a tu kha chu kala hriat reng chu in rin ni jing hi ni a kan nuin khuma ka mula hi bu fai tham tur chia kan nei to a eng ti nge niang i chum lo mai ang o atia ni e bu fai tham tur chi om chum lo mai ro katia chu ta chun ka tawngtai na chun dal pa eng kim min la ka zo sak to ka zero to tia ka tawngtai na ka ri luin em mai chu tia kan ti zo nu da ka chan ve chuan tu ma kan hril lo kan ko ran khat le is ko ran upa than chua so ta chung kwa khan ar ham bek khatin ron da ringot mai ni chu ta chang chuan Pathian in min hruai chho dan tur kha min hmu fia tir ni tain ka hria keima ka mi hring chakna ka thiam ka fin na zong min da zero phot lo chuan keima lo hero thei lo ti kha Pathian he min hria tir chho tran do ni ka hria tiang chun kan ei phak ngai reng lo ar ham bek khat kha kan an nei taringot mai ni ti chuan September thatira kan ko hranin ruihhlo ngai te camping abuat sai don ti thom ka lo hria ka in khom thei lo wang khanin ko hran thu le la po kha ka hre lo viawa ama chu ti special camping an buat sai don ni ti ka hria khang ka phur em maya Pathian in ka rong bol tur kong min hon sak don to ekatia Pathian ne ka tawngtai a lalpa tu na chung eng kim min lak zo sak to tu na hian i rong bol tu chuan ka in pet to a ka zero to he tu na ko hranin special camping an buat sai ta chuan enge ka ti tur ka ti a ka tawngtai a ka thin lunga Philippines bung ni thui ron langa ani zong in Pathian anga oma Pathian tluk om chu thil thlak le thei a ruat lova mihring te anga lo omin ti lai khan karil ron langa fapa Isu Krista khan min chandam dong khan wana tangin ro pui takamin ron chandam kha a theology ani tlat lo ti kha min hriat tira ka thin lunga khan ke ruihhlo ngai te camping na muna campers han ni ka thin lunga han ron lang lian khop mai ma se ka hre khop mai ka ti hun lai khan Pathian khoi za le ko hran te du sang na zara ko hran rong bol tu kan nia Sunday school zil tu kan nia thalai hruai tu kan nia chu ti lai kara special camping campers ka zuglu khan tinge mi te mi ngai di ka ngai tu le ta ni karil ru boile khop maya amar chulal pa I thu ni chuan kalut nge yang katia ti chuan camper sa chuan ka in pulut ve ta top mai ni ta chuan Pathian in aro puina aron ta lang ta chu camping namuna chuan ama ka me hriat ngai lo lali suam mangai te ka me hriat a thiana ka nei ngai lem lo ruihhlo ngai te thiana ka siam thei ta ti chuan ken kan ron chua nu po in ti khan hruai tu din muna ding loving campers din muna ding khan ti khan ruihhlo ngai te ho nen khan kan han cheng thei ta ni a aro pui ka ti hle mai a camping kan ron chua ka ni sawm pali ani a chu camping kan ron chua ka ni sawm panga kha Sunday ni a chu mini chuan kan in khom bang kha kan nuin in lu man nak tu ki kan pe khun ani kan nei mi lo kha ti le a mani apo aram behchhan min peto lo ngak top khotang katia ti chuan tu ni sawm paruk khania in lu man kan pek ni khani to a tlai dar thu mai to lo a thleng reng lo me kan nu chuan hey a lo a thleng mi lo ni il tawngtai thalo ning te kha min tri thin mei chia ti tak amang kha ang deuh to a
พวกข้าถิ่นลุงตะขัดชนกันรู้ข้าบวยไปได้อุลักตัวดาร์เลียนี่เราเลี้ยงเราดาร์งานี่เราเลี้ยงเราอามาจุดข้าถิ่นโดนดาร์กรีกโดนเวหินิงกันเสียกันนู่นแต่จีนอุปเบอร์คนละสีประตูน่าอมตาอุจันปุยฮารอนลูดนอลเมียอีดำเรากันละกันเวเมียเราว่าเตียเจงสังง่ายรอนด่าตบเมียกันยินหลวงมังก็เจงสังลีเนี่ยที่ส่วนอารมณ์โอเบกันเตียง่ายเราพวกกันที่ดูเราอารมณ์โอเบกันเตียกันละชัวเวลคันรังตักขันอินหลวงมันกันเป็นงานหลงตักขันแต่ส่วนอินหลวงมันบ้ากับขันพวกกันมันนี่เจงสังขัดกับปะเทียนขันมิลาบนาสนี่กันเสียกันหลงวิวนี่ปะเทียนสุฟกันนำรถเสจุดเดียวช่วยรินนัตักอินปะเทียนนี่มีช่วยชาวะแกปอร์โซเนนกันจงใจชุนสันสมินนาทนาหุ่นอมเมียเหรอวะกันอินชูอ่ะกันริลุยเถียงคันอินชูแต่เตะอินชูเจ๊ตะการคันติคันอินกันอมเฮาเล่อะไรเงี้ยจุดที่ไล่รอชวนหุ่นเราก็เช็ดแกปอร์โซกันเกี่ยมตะเช็ดมายกันริมังอังตาเอ็นติ้งเนียงเลยให้เถียงชวนกันยินเหล่าเจ้าแหล่ไม่โดนตีคันกันจงใจตาชุดตาชวนจงใจรำมุดที่เรือเราหลังตาแต่ชวนกันเก่าทันคอมมิตี้แต่กันนั้นแค่นั้นอันนี้คันมินเราเริ่มตีสักจุดที่จงใจรำมุดตัวกันยินบัวใส่ชุกันจงใจรำมุดมาจานเจี๊ยฮินกันนู่ให้ดำเหล่าตัดลัดแม่ขัวสิกะนูป่าโจมกันเนี่ยแต่ชวนมิงินสปีกกันตู่ขันรำมุนนะขันรวดกันในบ็อกซี่ริรู้กับบัวไอ้ขบมาตู่กับปวดชวนเขาสิกันอะไรเนี่ยเหรอวะกันกันละหุ่นโตดำโดยมุมขัดพวกอะไรน้ำมันกันไหนสิเรากันนู่ชวนกันตบพดไม่หรอกปะเทียนกันจุงอารมณ์มินเรลสักไม่ยังไงตีอะบาดรูมกับวลูตะกัดจับไปซอยเสียกันรู้กันได้ทุกที่ชวนจับจุงตักแมวชวนจงใจรำมูชวนกันนั่งกันละอามาเราจะจงใจรำมูน่าชวนปะเทียนคงไอ้นั่นกันนั่นจังละ SRS อันวกจะโจโลวัยเมื่อตันวกจะโจโลก็ปะเทียนมังไงนั่นรุยโลง่ายแต่วัดจับตักไม่ปัดลิงเลยปัดลิงอันปมะส่วนมิจุมชวนปะเทียนมาเห็นก็จักหน่อยทุกก็จับใจลัลปะก็ว่าหันจักนังมามีก็วางกันตัวนักันตีเวทเลยอีเราปุยนะอีตาลันนั่นเองแต่ขี้นี่ชวนโมกันตอนนั้นที่จะว่าหันเนปลัลปะมีง่ายแต่มังเจอีเราปุยนะตัวนี้พอดชวนไอ้ปนมินตัวตีเสียงจะตีขานปะเทียนเนี่ยนะก็จงใจเวทเหตุนี่ที่ชวนล้อมตะกินจงใจรำมูชวนจงใจกันรำมูกันโจชวนกันนั่นหัวตาชวนกันอุปยมาดำเหลวกันสันขานมินเหลวมวกไทยตัวชูไม่ชูเหลวินขัดยังอังกันดินหุ่นขัดตู้มากันอูนาวแต่กันซุงแต่เก่าชันเชียนชาทุกพวกกันสุดเหลวข้ามินี้กันรำมุดกันหัวนี้ขานกันอินะแจ้งสิงลีอารมณ์ดูตัวนี้ปะเทียนสุฟักกินน้ำรสเสที่ชวนที่ขานปะเทียนอัชราเก่าครันเต้นชราเก่าครันกลุ่มตีรัฐบาลโปรเจกต์โลกนี้เมียเราขานเก่าครันเก้าสิโลสขามีอันรวยเวลตาจุดตั้งชวนตัวโซ่กินสวยแต่ไม่ละชวนจานสมินกันอินะเทียงขานรุยเหล่าไงมีตั้มตักเต้นกระจงหัวทุสวอันเต้นโตจอยโตอุยโตอันตีแต่ข้ารอนลูดคอมินเตียงชวนอาจารย์เละอันรอนเรียกทูลอาจารย์เละอันที่ลูกนี่อมเดามินรอนโซทูลกระจงโบเรานี่สู้เสละกันหนูป่าเจ้าโจกันไอฮิอัดเล่มตะขบไม่กันตะจังคานเตียงชวนนิน
amaro chu kan lom em thunga kan nu pa khan kan tawngtai thina chon lalpa misual te hian ni dani min zir tir veng che misual te an ti hi kan na hin ron len tir ro ti kan tawngtai thin ni a chu ta chung kan tawngtai na Pathian chang ani ti kan hria kan loma zan tin mai hian lom thu kan hri thin ti chung ko hranin lom min pek ta chu tunlai din munanga te chuan a bei tham view mai amaro chon tinge Pathian ti pun kan hrelo kan nu in tiang khan ni leng de thon thingpui luma chu ai kan nei reng chu ti chung chung kan momo kho kan nei thei tho mai voi ni tlem po hian angai na kan hrelo wa khove chiar kop chu chiar lo tok thot meng ti in tiang chuan ngai tu na kan mang ta ringot mai ni han zuang dor ta mai la chu tiang anga hun kan man chho lai chuan hei kumin kan bo ro kan hria COVID-19 na wangin lockdown te lo ni a biak in kan in khom thei lova ko hran ho ten Pathian chi bai kan bu ho thei lova chu tiang kara chuan kan nau te ruihhlo ngai tanga dam le ho te nen chuan kan tawngtai thina lalpa eng ting nge rong bol na zau zok mi hruai theng ti kan tawngtai thina Trung khat chu July thla ti lam pang khan ka thin lunga hian umon ti ne na vakal khalang de utlat me ka tawngtai la khan ta chuan ka vakal ta umon ti hei heti rongot thi chuanin ma kan son lo riau me rong kan bol thei tu tan in min lo zon sakte ti khang ka wa soya ani la khan osam tak mai khan khu ka in tuna hosela an lu lai khu aruak don lom aruak don chiram takhat om mai ulan mai lom lo ti fel then mai ke chuan vo in ni thlangin pumon ti te in chu aman nei lovin poisa pe miah lovin kan la lu theia tiang chuan in kan nei ta ti kan thela wang kan phur em ti kan tawngtai zana eng tin nge niang kan tia sum a lo ngai ve sia ta chuan kan ti thei tawk kan ti a kol chaw thei hai kan zuara khatla kon ate kan au pui lo mai kol chaw kan ti a tiang chuanin cheng sing thum kan in tuak nga ve a chu cheng sing thum chuan August ni sawm sang ni som ni hian Joshua Mission School bul chu kai on chan ve ta wat mai ni ti chuan he school a hia inna atum ber chu ruihhlo ngai te mitam takin ma ni chung kwa te poina an ring zo to lo ui to troi to anti atha thei to lo wang anti ho te Pathian in tra ala siam tha thei em si ani ti kan hria thau te ti dam rong bol na to a chu mai chu ni lova Krista sipai thatak ni tura buat sai kha kan tumani Adam ti dam mai kha kan tumani lova Krista sipai thatak ni tura buat sai kha kan tumani a ti chuan tawngtai ram mut ma saber na china kan soi tak akan naute tawngtai ram mu te ho ka tuna chuan Joshua Mission School a hian staff anar kai tu poimo tak ten lo lita a Pathian chu fakin number se ti chuan cheng sing thum chuan bul kan han chan ve ta roi maya enting a student kan nei ang kan tile kan tawngtai le Pathian he la ta chu Pathian in student tu te min pele a voin ni thleng mai Pathian khoina zara solai kan sit fulin Pathian in ama du tu te ruihhlo ngai te nun tlahol laklo to te Pathian mangai te min peso kan lom em maya heti hian ka ngai tu thina lali suwa Krista kha khovela alo kal lai khan ati dam chak tele ati dam thin te ati dam du te kha phar te khotlanga an om tir du lo rama om tur an no chua khotlanga chang an no chua te tin
la zara nge po u na nu te nge pon awi tong an ti te kha ho kala li suwa ti dam du tlat mai sia tuna hian a hringa hrain la li suwa hi local ta se edik ho hi ti dam hi adu via vin nuam ti via karina wangin voin ya hian an zinga cheng nuam ka ti ani tian chuanin soitak ang khan tuna staff te karong bol pui te hetiang boy lo tang ve to tho an awang in an inveiton em maya thane man ngaya ke ai ma pon thane man ngai zo ma ti tuin tiang khan kar khata voi khata chongain voi hitar chongain ti in tiang chuan voin ne hian pathian ramtan heng ruihhlo ngai te ho hi kan ho mai kan ti hi kan soi ani tin voin ne helai khat la isa mai hianin herong bol na hi kalpui kan tum ani lova lali suwa zirti te mi som le pani in khovel an chongam chuan khami tharau thiang lim nei tu tho kan ni achu wang chuan ero wangin nge zora marui hlo ngai te hi kan chongam bi lawang ni ti hi kan chong train le kan tum tlat ani bok ani tikhan kan soya pathianin min suana khan athalam pangte amal som kan don lampang te kanan soya chuti lai ro chuan keima nuna hian voi tam tak kapian than lama po fel na kanai tam ve khop mai nun beidon na voi tam tak kanai ve chuti ang chia chuan voi tam tak kat la hol ve kathil tuma po voi tam tak ka fel thin amaro chung te po chuan Pathian kalat san thin na te kanun lo beidon thin na zong te Pathianin chung chumin thlir sak du lova atan thil tha tlem te ka ti kha min no thlir sak tlat du zok te ro pui ka ti a chu mai chu ni lovin voi tam tak kalau fel to da te voi tam tak kalau ti sual to na te kanu le ka pa te ka far nu te kanu pui ten beidong hau lo mirin tlat na hian voi ni mi hruai thleng ve bok ning ka hria tiang chuan Isua Krista hian kan voi khat ti suwa te kan voi khat ti dik lova te min dem lova ata thabe ni le tu min bua sei thina ni ti hi clear tu te po kan thil du chewa tin a top lam lo nei don tai le ti hian in soi te am chak lo tak chung po Krista mangai nei a ti lui thei tei pathian na mang thina ni ti ke manu na hian chiang takina langa mi chak kan lo kai chu thara wa khat vut po kan ni chuang ka shelo ama chu voin ni hian ni tina cross nun pui ka tum nei pathian in mal min som chau ni ka hria ni cross te ka ngai tu a thina a soi te a zai pui te chuan nuk te aula cha te ti chu ka mi tuit la thin amaro chu ataka nun pui ero chon mit tui hi a hul hak toin ka hria than tui aluanga kan rum vong thin in ka hreber chu wang chuan kan lalpai su Krista kan soi thin hi soi Krista lam Krista pialama hian nun pui tum to ila voin ni hin engwang nge kan ram hi adam lo te lulang ni ti te kan soi du a tira shom lam te ator na lam te karan soi fo thin amaro chu kan bible a chuan ti hian kan muwa tra na ruam te an zo in tuin om na tan siam thin ti ani chu wang chung kan lalpa hian tra na ruam chau hi zo ti ri min tum ni in ka shalova tuin om na te poi mir shwe thlen tho ya tum ni in ka sha fo thida chu wang chuan ho kan pathian thu kan soi thina hi a soi fia chi mai ni lova anu na nun pui fia chi ani ti hria in kan ni tin nuna pathian thui a practical nun pui turin kan in sawm ani lalpan testimony kan soite kan zawai tan mal min som sak theu ro se